Guys say kan lo le ta với nào cho video tối chế tak tak kan siam manga diek soi tang hian analysis kan ti nga lang amo chon e chon với na le nak tu hian US dollar news kan nei kan hung hian USD news when 6 p.m. le 9:30 p.m. Pawelan thu se don ta tro khapo khan market effect le mai thea chon nak tu hian Canadian kan nei USD kan nei Canadian USD ket po kan en chin zoi nga chuan NZD CPI nia GBP CPI kan nei bok ta Wednesday GBP zo hi trade tha tung kara mai the euro in kha kha ai euro USD Thursday zo kan nei le ta news mo main refinancing right te monetary policy statement heng news ani howi chu ka soi longa he tian detail in to roma forex factory hin ta nen thai news event kha ni poi mo zon tuna hian DXY tai zon liquidity zu lang tro ma se kan hmuang hian daily point lang ka sia daily hian kan hmuin tain double bottom kan nei ta tro relative equal loss hemi low hi kan la ka be se ya for a wara hen en ching tai zo kira hemi double bottom equal low kan ti a break ka be se da na chuan hemi hi break se hemi break hian headline vela hian reverse along ka be se ta chu first thought ani daily fair value get to kawan this is one day. Nice time daily fair value get resting and later chuan enge price kan be sei dan chu khata han daily fair value get kan nei bok ta chuan enge ta point kan nei ta ni kha ka area point mo nei hawen ta chuan tuna ka be sei dan chu first of all hemi low hi break se tro fair value gap for a wara a chho zong an hu chuan emo one wara poti han hemi hi first target an mang thai nga buy opportunity DXY an chuan euro USD ate sell opportunity GBP USD sell opportunity tin an tani chuan hemi kan cross chuan hei second target mo chuan khoi kan last target kan ti chuan hei kan swing high hi ni ta bor relative equal high thau kan nei ta kha kha ni mai ta DXY target bi ka chuan euro USD poi tuna hian hei bullish scenario loma ta relative equal loss thau kan nei ni tro chete ingan manipulate hei target kan nei ta ni chuan ka be sei dana chuan reversal ka be sei kan hua hei reversal patra neng malom lo ta tuna enge kan nei ta forward fair value gap line form nei don mek ta kan hmung hian momentum chu nei ni fair value gap ne na tia ma se kan hmungen hemi high hi momentum ne na break lo sum mo hei hemi high chu kan hua tro ken de line contract tar te momentum ne rom vela ha chu momentum om lo chu wang chuan hemi euro USD high heta reversal hi ka ha ka ma se ta hian hei heta juna high break to ni ka man mo lo mo du tu sama chuan euro dxo hian break phot se reversal kha zong ta zo kila ani lawa tuna hian khong e forward ngan swing lo fair value gap siam tro fair value gap thara siama high nei ta hei tuna chuan swing low protected mo long la dam po ala him chin line ta ni mi hi break se mi hi fair value gap de na break chuan sales opportunity te po kan zong theng ani lo chuan ti han a chho zong ai la rai du ni pon ti han hemi heta khonge right na tur hei ta forward order block kan nei ta tro ai hi new year london in siam ta forward order block london ka soyang han lo sa thi amula London Open mai video siam kalau tu manga ti exam kan ne ya karon siam han lo mo ka man ve lai karon tem lo sa tiang sa sang don ne tuna gold po kan mu ya follower fair value ge batang higher price section na pana gold po high po touch don chiang ta chu chu kan mu hian follower fair value ge 59 entry engi om kan na kan mu tra fair value gap chu kan mu fair value gap chau high break kan mu trace first entry nal tu kom ni chuan kan entry na voi khat entry voi na mun de mi rom pele let's see mo gold po hemi high han break phot se hei 24k ni der to don 24k der 2.4k lo se thi mula
kha ani deuh mai a rang deuh chuan không nge kan en te lang an ti ha US ticket na kan en hun bera consolidation phase a han lo lo mem hemi big consolidation phase a hian awm a tro chuan kan huang hian ta weekly demand awma weekly demand lo kan la a hemi hian forward reversal kan hmu chuan kind of choppy khom mai chuan ta hian order block kan nei ta USD get higher price action ka bei sei ma khom mai USD get ai chuan mo ta point higher price action ka bei sei ani USD get ai chu chu wan chuan ma se ka sayang han Euro USD te GBP le DXY te hian price action in ang lo deuh hlek amo DXY GBP po hey Monday candle pani sorry weekly daily a kom mo ka tia weekly fair value gap atang target kan hita tro weekly hian entry kar ma sa rawom time kan eno fashion dream pelona thairo tro hei this Friday yeah Monday yeah Tuesday thau kha Tuesday a lo chuan direction kan mu lo mo Monday Friday ran ya Monday Tuesday Thursday a week lo ron CMT a reversal kan hmu ta chi ni GBP USD ngat pheju kan hmu hen a strong khome tianga trend reversal a trade lo la ngat kha him bak lo ni mo ai kan fair value gap nei bem ni chuan time fair value gap dangan nei ta hemi fair value gap hi kan reverse kha poi mo ta ni tuna fair value gap dangan nei tro khoi fair value gap chawbul ha ni chuan hemi law hi protected law hemi law break chuan sales ngam ti na kha ni mai forward mil chuan ka kha ni deuh mai ta ka du thu sama chuan DXY hian a law hian break se higher price section kan hu ko bei sai chu zong chun deuh mai